clear tu zong zong te chi bai vek kule thu pui ko ran mizo te then rang tu ziak tu David Sailo Mizorama mizo te mizo kan ni anga min then rang fo tu chu isu ai ma kan a chil le ru chil ko ran hi ne thlaraw lama kan cholak na kal sualna laka min veng tu kan ti thin ko ran kal sualna diktak pakhat chu mizo te min then rang tlat tu ani na hi ne ko ran pona inzom tak tak te hi ko ran thila chuan ko ran hian min hum hal tlat chu kan ti ang ma se khovela lan chudan chu min then rang tlat ani ko ran pahni hruai tu tangin message ka dong to a an tong kam le an soidan inang chialo ma se an thil tonero ainang le a reito tak message ania zanina karil ruwa om lai takin message chu ka zong tangat ngata ka hai chuak ta a hetiang deuh hi alo ni upa pakhat na kan ko ran thala in program lung tak siam an du'a tunlaya pathian in a man tak le lar taka ngai zai thiam so man du'a kan thalai te hui khom nan le isua hne na hruai an ni theina man ro ani hlauta kin ti in kan ko ran mi ni lo zai thiam chu so man ril ru ka ma se ko ran chuan arem ti lo bur mai eng hinge mo kan tumber le kong dik zo tur le isua hnai lam ai hian ko ran pathian na kan lut thuk to zo kan ni lo mo ti in upa pani na thalai te polin topic rang neya seminar awareness program nei tumna a resource person turin mi rang kan som zinga kan ko ran mi ni lo thalai te idol nia langte roi an ril ru ka ma se pol dang te kan biakina an han chet level tur hrethiam lo chu atam zo kan lo ni tlat mai kan mamo ngoi ngoya kan hriat chu ko ran ranga wangin kan ti thei ta lo pu David enge hetiang lama hian ingai dan hello po hi hetiang lam rong kai message pani vel awm bok ko ran ruina ko ran von him tuma fek phone ham strict tam tak te hi an fa te thunun hlei theilo ani du phian an du ber chu tu te ne mo kong dik an zo phana turaya ko ran zok ruina vong him emo inti tuk na hi ani ber mai kan pathian bia khi chuan ko ran dang chu soilo ru ro po sipai ruala athmang khrelova lungte po autorin already thlap zo kane kan bei sei pathian mi man ti kan hriat chian em te hi hrem mun kal tura ngai chi si lo hian kan ko ran an ni lo na mang hian kan that na le so na tur tam taka hian mizo mi pui te hi ko ran rui chilten min chen rang mek zo kan hi Paul dangte Roman Catholic kan do dalwanga Protestant theu po chu MKHC lama moi nai takin thok hovel ma ila atagrama chuan Christian theu hi Paul dang biakin isu le tharau thiang hlimzalen veu tura du te po hian kan Christian pui ngei te chu kan biakin buzol lo tur chuan kan nor tom hne hle a Paul dang te chu Hindu Islam sa kho betu tluk zetin kan not cheu hrelo hei hi ison ko ran ho te om dan tura min zirtir ani che kang chu ko ran tin deuh thoa theologian pastor te soidu dan tlang puya hian Bible Society program a chuan in ngei om em om hi lem taka kanin hon na om chuna ni mele pon lama chuan koi me a chuan kan mizo ho veka thlan kan lai howa khoharin le lumen na hun mang tu chu eng ko ran nge kan soilo kan amen tlang thap thei zo ka Sarkar office tu ko ran po innek boy hau lovin kan thok hawa lali suwa lalpa ti tam na ber rongbol in ti tam na ber ko rana chuan mizo te Christian theu chu kan thatna turatan po kanin ruai theilowa solo tur hlek po in pol dang tan hun le mun siam theilo khopin kan lo ruina sa hle to ni vanrama po khian kan pol committee hi kan chung chuan lar don lo chuan lu hre tur ko ran hruai tu om se amo to lowang vanram chang tura pian tharna ain ko rana kan nu phut to ni pastor tam takte upa tam takte hi chuan leilama anin vaivungang hian vanrama heti falwal lalna an chandon lo wangin an thlahlel lo hialin karing thin clipna Christian theu ko ran pol wanga thil thazok mi thazok zai rong bola nungzok ma ni ko rana chalut ve thilowa min siam tu le mizo anga min then rang tlat tu ko ran che dan hi chunglamin ko ran min din atum dan ani chuan
vanrama khian inmel hrek tur upa pastor kanom nual mai theisin dikber thaber veng himber hum halber in ti te nun le an fa te nun tam dak clear hian a thaber pathian hathoro pui ber be seinga main chung te chu ko ran wanga hnol mak ngam khopa ursun ko ran hroi tu ni te ko ran dang te chu official lia nuisa nga machon anga langa mani ko ran bila chuan nor tom thei to pa nor tom hre lo ko ran hroi tu ni hi leilam ko ran atlak lumna van ko ran ro rial na lama inda nil viau na mai alo ni te reng chuan lalukum pan tak leilama khum cha bur me kan tam mai long mo